Awle, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te, vawiin July ni 13 kum 2025 Pathianni ah hian Pathianni chibai kan buk thar vek cheu ni. Duh tak te u, in hmangaih tawn theuh ang u. Hmangaihna hi Pathian laka chhuak a ni si a. Thlirtu leh ngaithlatu ten kan hriat tlan theuh angin Chin rama Zohnahthlak unau pawl pahnihte chu nasa takin an inbei a, an inchem har a, silai meuh hmeh puah a ni a, khuate inlaksakin an inawp behsak a nih kha. He chanchin hi a rapthlak tak zet zet mai. Zohnahthlak unau pawl pahnihte inbeihna avangin nunna chan leh hliam tuar pawh an awm nual mai. He mai bakah hian damlo te, pitar leh putar te, Mizoram chhungah nunau te nen mangang thla barin an rawn ral tlan a nih kha. He chanchin hi Zoram dung leh vang mai a ni lo va, khawvel pumah Zofa, Zohnahthlak, Delhchin ram apiang mai te chuan kan hriatin pawi kan ti a, unau inremin lo awm tawh rawh u tih chu kan tawngtaina a nih hial kha. Hetiang a nih chhoh mek laiin tun hnai te maiah khanin CNDF lam te chuanin Ṭiau leh Khawmawi chu an chhuahsan tak thu tarlan a ni a. Hetih mek laiin Zokhawthar khawtlang hruaitute chuan raltlante chu Ṭiau leh Khawmawi velah an khaw hian kir mai rih lo tura an duh thu an sawi a. Hei hi engemaw thil buaina thar thleng palh thei venna a nih thu pawh report lamah tarlan a lo ni. Tichuan nimin July ni 12 kum 2025, Inrinni kan hman liam takah khan Zokhawthar khu atang hian raltlante hi an khaw lamah an kir leh ta niin Zokhawthar uaime hruaitute chuan an sawi a ni. Hetiang a nih chhoh mek lai hian HPO, Hualngoram People Organisation, hruaitute leh Tintiau khawtlang hruaitute chuan raltlan Zohnahthlak unau an khaw lama kir leh ta te chu an in leh lo an bungrua te, thil bo te chu chhinchhiah khawtlang hruaitute hriattir turin an ngen zui ta a ni. Hemi dung zui hian report kan dawn aiin a tarlan danin nimin July ni 12, kum 2025, inrinni chawhnu lam dar thum thlengah report-a a lan danin Khawmawi khuaah hian in 12 zet mai rawk a ni a, heta tang hian India pawisa nuai sawmpakua leh point pakhat, Myanmar pawisa chiatin nuai 284 zet a bo thu report ah hian tarlan a ni a. Hei mai bakah hian Kenbo bike 125 kan tih hi 21 zet a bo thu report ah tarlan a ni ta a ni. Tichuan report in a tarlan danin Zokhawthar atang hianin raltlan mi sangthum zanga chuang zet mai chu Ṭiau leh Khawmawi lamah hian an kir tawh thu tarlan a ni a. CNDF te suhnu te hi tunah hian chhui zui a nih thu leh tin Hualngo ram sipai siano lampang te pawh raltlana lo kal te an ram lamah hian an kir leh tawh thu report ah hian tarlan a ni zui ta a ni. He mai bakah hian Vaphai leh Saikhumphai lama raltlan te erawh chu an la kir loh thu report ah tarlan a ni a, CNA leh CNDF te an inkap silai puak thawm awm tawh rih lo niin report lamah tarlan a ni bawk. Awle, hetinga raltlan kan u leh naute an in leh lo ramah te an kir mek laiin report kan lakna chuan zirtawpni kan hman liam tak. July ni 11 kum 2025 ah khan raltlan Chiauluia che sual ta chu theihtawp chhuahin mi tlawmngai ten zawng mah sela Mizo dana ni sarih chhung zawn an in hmuh a nih tak lo vangin a zawn runpui chu khar a nih tawh thu report ah hian tarlan a ni. Hetih mek lai hian kan hriattlan angin CNA ten camp rihli an lak avanga Saikhumphai leh Vaphai lama raltlan hmanhmawh taka Mizoram lo pan zingah mi pali chu tuiah an che sual a, hengte hi tun thlengin report kan dawnna chuan ruang hmuh a la ni lo ni awmin a tarlang ve bawk a ni. Awle, thlirtu leh ngaithlatute eng pawh ni sela tuna CNDF lamte chetna ni awm taka social media lama thehdarh bike bo tin sum leh pai bo chungchangte kha Ni e, a mimal takin keini lamah chuan finfiahna kan nei lova, tin hei mai bakah hianin an inkarah boruak va chhe zual tura heng report te hi rawn siam kan ni lo tih min hriatsak turin kan duh cheu a. Heng report hi Akashvani Aizawl atanga kan lak chhawn a ni tih kan sawi lawk ni se a tha awm e. Awle engpawh ni sela unaute inremin lo awm tawh ula tih hi Mizoram chhunga Zofaten kan duh dan ber a ni tih hi kan sawi nawn mawlh mawlh ni se a tha awm e. Tun tumah hian thu tlem azawng han sawi belh kan duh erawh hi chu ni dang ang lo takin Myanmar-a Zohnahthlak kan u leh naute chungchang ai mahin Mizoram chhunga Zohnahthlak Zofate chitin hnam tin chi bil te te pawha chi tin chi tam tak chi 43 chuang zet awmna mahse Mizoa lungawi si te kan hma bak leh tih tur tam tak awm thei nia ka hriat te tun tumah hian tlem azawng an sawi belh kan duh ve leh a ni e. Eng pawh ni rawh se kan duhthlan leh ni e zawh ila kan tih pawh ni hauh lovin Zohnahthlak chhin lama kan unaute nasa takin chibing chungchangah te ni emaw, tawng chungchangah a ni emaw, ram then chungchangah emaw, sumdawnna chungchangah emaw eng thil thil emaw vangin buaina harsatna namen lo takin a tuam a, chung chu mipui tam takin an tuar thin tih hi tum tam tak kan lo hriat tawh a ni a. Mangan thlabar an tawh chuan Mizoram chhungah an Jerusalem tiin an rawn tlan lut thin tih pawh kan hria a, unaute tiin lawm takin kan theih ang angin silhfen te kan lo pe a, kan lu kan lo tuam hlawm a, kan ei chhung chuan in nghei bik lovang tih chu kan unaute chunga thatna kan lantir thin dan a ni a, a ropuia i chhawm nung zel ang u. Tin hei mai hi a ni lova, Manipur lamah Zohnahthlak kan u leh naute chi leh chi inkar mai a ni lova, Manipur sorkar nena an buaina chungchangah pawh Mizoramah an rawn ral tlan a, tah chuan kan unaute kan phatsan thei lo a, Central thu leh hla pawh engah mah ngai pawimawh lovin Chin rama Zohnahthlak unaute leh Manipura Zohnahthlak unaute khatianga chi leh chi a ni emaw sorkar nena an buaina chungchanga an ral tlan pawhin hmangaihna in kan lo kuang kuah thin a, a va mawi em. Chutiang thoin Bangladesh a ni emaw Tripura ah pawh Mizo ten kan u leh naute mang ang thla bara an Jerusalem a an rawn tluk luhin kan tlan chhiat san ngai lova, dam leh tlang khatah thi leh ruam khatah kan tiang chu le. Sem sem, dam dam, ei bil thi thi an ti ngai tih chu kan lo chang vawn thin a ni a, a van ropui em. Hei hi Mizo nun ti hlutu a ni a, hnama min phuarkhawmtu leh min suihkhawmtu pawh a ni chiang hlein ka hria. Hei vang tak hian a ni, Mizoram hi Zohnahthlak kan u leh naute tana an Jerusalem tia kan lo chhal fo thin chhan chu chutiang ni lovin social media a pawtawk zawng taka comments emaw tawngkam tam tak chinah chuan Mizo an awm lo. An inti Mizo duh lova kan unaute an ni thei lo hrim hrim tih tawngkam te, Manipur-ah chuan Kuki an inti a, Hmar an inti a, kan unaute an ni thei lo hrim hrim an ti a. Bangladesh lamah chuan chutiang khatiang chuan an ti tiin a pawtawk zawnga tawngkam chheh chhuah ang chi tam tak a awm thin. Mahse chungte erawh chu ram mipui a tam zawk daih te rilru put dan a ni lova, kan u leh naute an ni a, ni anmahni hi chin intiin Mizo inti lem lo mahsela a nih loh pawn Kuki Hmar intiin Mizo inti lem lo pawh ni sela, kan unaute ni hrin thumun kan ni a, chhulkhat kual vek kan ni e tiin hmangaihnain kan lo kuang kuah thin a. Chu a rah duhawm tak avang chuan he Mizoram hi lungngaih mang an thlabar an tuah piangin kan inpui tia an lo tluk luh ngamna kan lo ni ta a, an Jerusalem-ah kan lo inchhal thei ta a nih hi a ropui hle mai a, hei hi i vawng nung zel ang u tih lai hi tun tumah pawh hian uar leh duhthawh tak maiin kan sawi a ni. Tin chumi mai piah lamah chuan Ni e, buaina harsatna eng emaw a lo thlen chuan social media hian eng eng maw thu post leh sawi te a tam em em thin. Heng chungchangah pawh hianin an Jerusalem-a inchhal mek, an inpui nia inchhal mek te hian pa chanchang takin fa u ber chanchanga kan u leh naute thlabar mang anna chungchangah te, an vuivaina chungchangah te pawh hianin kan lo dawm thiam a tul hle mai a. Thenkhat chu keh thei dawmah kan lo dawm a ngaihchang te pawh a awm fo vang tih hi kan hriat a tul a. Kan rilru min han tih hliam a, min tih nat vang vang chang te pawh awm ang. Mahse chung hunah chuan pa ber pawh, nu ber pawh an faten an rilru an hliam chang awm thin. Mahse an tu leh an fate chu thunun thin mahsela ni e, an ensan tak tak thei ngai lo a, tui thlar awm ve fo thin mahsela pa ber leh nu ber hian an tu leh fate an tui thlar rei tak tak thei ngai lo ang hian kan hmangaih zo hnahthlak kan u leh nau kan chheh vela awm te hian min thlamuanpui em em a ni tih hriain kan lung ti aw lo thinin an lakah hian vui hmui pu fo thin mah ila heng hunah hian pa ber chan changin hmangaihna nena kan lo kuang kuah hram hram te ngaidam theitu zawkah kan lo chan hram hram te hi a tul a pawimawh ka ti em em mai ni. Hetah hian social media platform hrang hrangah inbeihna a lo chhuah ni khua pawh hianin ni e kan u leh naute chan khawvel an mang anna te, an thlabarna te, an rumna te hrethiam tak chung siin pa te, inpui luahtute min rawn den dawt dawt chang a awm ni khua pawhin chunga hunah chuan rilru puitling takin thu zai zap zawnga an thinurna te Lo thawi dam tur zawnga tawngkau chheh kan lo hman thiam te pawh hi a tul hle te pawn kan hre ve bawk thin a ni. Chu tak mai chu pum khata min siam thin tu, min ti unau thin tu chu a ni tih hi kan hriat a tul em em mai ni. A nihna chuan Chin unau a ni emaw Kuki ten Mizo te an Jerusalem a inchhal mek te hi min beih ang hian min beih tiat leh min vawmna ang tiat zelin chal tauhin emaw Bei leh zel ta ni ila inpumkhatna a awm tak tak ngai lovang tih hi kan chian em em a tulin kan hria a ni. Tin, hei lo pawh hi ka rilru awm chu Ni e, Mizote, Mizoram chhunga cheng leh khawsa te hi engvangin nge India ramah hian state pakhat kan nia, khawvelah UN hma pawh kan din ve thin. Engvangin nge voice kan nei a, engvangin nge Mizo tawng hi tawng him tha number two ah dah kan nih hial tih te pawh hi kan ngaihtuah chuan Mizoram chhungah hian chi bil chi peng tam tak kan awm a ni. Chi 43, hnam 43 vel bawr zet insuihkhawm ina Mizoram siam kan ni a, Mizo siam kan ni. Chuvang chuan he kan inpumkhatna Language pakhat common language a kan lungawina hian rah duhawm tak min chhuah a ni tih hi kan hriat reng a tul tak meuh meuh a. Kan tawng hi Mizoram chhunga miten hnam tawnga kan ngaihna hianin kan u leh nau kan chheh vel ami Zohnahthlak unaute tan ngei pawh hian rah duhawm a lo chhuah a ni tih hi kan hriat a tul em em a. Chin an nih emaw Kuki an nih emaw Inti lusei lo, inti mizo lo leh duhlian tawng hmang duh lo pawh lo ni el tiang mah sela, lungngaih ni, mang an ni, thlabar ni an tawh chuan keini Mizoram chhunga Mizo tawng hmang hram hram, humhim hram hram te hian chu kan tawng leh Mizo kan nihna, kan pawmna, kan lungawna leh kan pumkhatna avanga kan lo tuamhlawmna zar hi an zo thin a ni tih hi kan hriat a tul em em mai ni. Ni, a nihna chuan Chin ramah Zohnahthlak kan u leh naute anga hnam chi peng, chi bil anga inlak hran duhna leh heng intaihna boruak lian tak ang hi Mizoram chhungah hian awm ve ni sela, Manipur-a heng boruak chhe tak awm thin ang hi Mizoramah awm ve ni ta sela, Zohnahthlak Zofate khawvelah chi ah pawh chhiar tham mang loh kan nih lai hian ral lam hi kan paih kan pan dawn a, rawih lam kan pan dawn tih hi thil chiang sa a ni. Chuti a nih chuan engtin nge ni ta ang? Chin rama Zohnahthlak chi peng hrang hrang te leh Manipur-a Zohnahthlak chi peng hrang hrang te anga chi bing invulh bing duhna, u leh nau dangte ngaihtheih lohna leh tairana thinlung ang hi pu in chu chu rah chhuah pui ni ngat ta ila enge kan dinhmun chu ni ta ang? Ralte tawng khawvelah a ral ti tuai chu a ni ta mai. A nihna chuanin khatiang pawi tawng kan tih te, Falam tawng kan tih te, tin Lusei tawng kan tih te, Duhlian tawng kan tih te. Kan sawi seng vek lo ang. Khang tawng chi hrang hrang ang khan a chi bil ang zelin raken tawng ta nuaih nuaih ni ila. Enge kan dinhmun ni ang? Mizo tawng tunah kan tan rualna tawng him tha ngaih a nih mek lai hian heng chi bil te te erawh hi chu rawih ral lam pan ral mai thei dinhmun a ding an nih hlawm tlat avangin kan tawng hi a ral a nih chuan Mizo emaw Zohnahthlak emaw hi a ral dawn tih hi kan hriat a tul a. Chuvang chuan heng kan thawh ho hram hramna kan pumkhatna hian kan ram tan Zohnahthlak chi tin te tan khawvel pum a mite tan hian hna ropui tak kan lo thawk reng a ni tih hi kan hriat a tul a ni. Chutih rual chuan China Zohnahthlak unaute Mizo tawng hmang tura lo han nawr phet erawh a tul ber a ni lova, Kuki Manipur lamah te Mizo tawng hmang tura lo nawr tan phet kha kan tih tur lah an hek lo ang. Pathian remtih zawng a ni te a nih ngai a nih ngat chuan engtik nia emaw chuanin Mizo te hi Zohnahthlak tlang tin hmun te mi Zofa te hi Mizo nihna Lalpan lungawi tlang tura min tih nih chuan kan lungawi mai ang. Mizo tawng pawh hi common language ah kan hmang mai ang. Chu chu a ni zawk a ni. Pathian ina a ruat ang kha kan ngaihchan thiam a tul a, chutih zawng chutih rual erawh chuan awareness erawh kan siam a tul a. Chi bil, hnam bil ang hian khawvelah kan ding chhuak dawn lo a ni tih erawh hi chu kan chi leh kuang kan u leh nau Zofate nasa zawka kan hriat tir, kan zirtir fo hi a tul em em a ni. Chi bing invulh len duhna, chi bing hmangaih luat tukna hian pawl, hnam, chhungkua min tei te tih hi kan hriat a tul em em a ni. Ni e, a hma pawn ka sawi tawh ang khan thingri chu an An tei a, an tei, an tei a, a ril an tei chhuak a, an tei te telh telh a, a ril chu a lo fip ta em em a ni. Chutiang chuan chi bing, hnam binga kan buaina hian hnam Zofate min tei te telh telh a, kan te telh telh a, a rawn chhuak a te chu kan fip em em a, ni e kan chau tulh tulh a, nuihzat kan hlawh a, kan tlem tulh tulh a, a awm chhun te kan fip tulh tulh mai si thin a nih hi. Mahse chhiat hun rawih hun a awm leh si thin. Chuvang chuanin Mizo Mizoram chhung awm te hian Mizo nihna hian i lungawi tlang ila, Mizo hi Mizo tawng hi Pathianin kan hnam, kan ram Zofate dam khawchhuahna tur atana min pek a nia ngaiin lawm takin i pawm zel ang u. Chu rah duhawm chu Zohnahthlak kan unau, Chin ram an ni emaw, Manipur ram an ni emaw, tin Tripura, Bangladesh, Assam lam mite pawn hahchawlh nan, dam nan an lo hmang zel ang tih hi kei chu ka ring tlat a ni. Tichuan, He an hahchawlhna leh an thlamuanna ah ngei hian Pathianin hun a tih takah chuan hnam pum khatah min la hruai khawm ngei ang tih hi ka beisei a, chu chu Mizoram chhunga Zofate pawn beisei tlat turin kan sawm bawk.